Clear to te by kan bu ka chu Zonet Swan Mizoram in ma son theinan te chalai ten mason na rabi kan ra na konga kan ta na changkai tur tak tak nia kan shat te chop chhuakin in lenga mi hlotling tak tak mi entun tlak te tin zirna lama mi chhuanom tak tak te kan lo som to china tunchu ma po hian Geological Survey of India hnuaia Geologist omchun mizo zinga chuan ani hi GSI Geologist kan nei omchun ania Kawmna kan nei dona kabula hian Priscill Rimuanpuii athua ani hi UPSC exam kal tlanga hi lak ni in ani hi Central Geological Services ti ania chutiang chu voina kan hun mandan tur ania tin ani hne na chang hian azin kong ingtin nge ani hi tiang din mun thleng tur hian ingtinge apal tlang te kha mitam takin zona in nei te kan sia chungte chu kan soinga tin chu ba ka chuan mizo thalai te tan hian GSI hian na tam takhi lo oma chungti po chu soi kan chak to ani chungtiang te chu kan wan soi dona kan program te atop thanga min lo thlir pui turin kan so masadu che uni ti chuan Priscilla kan lo lom se a Zonet chung ko tan hun cha min pe ka wangi kan loma ti chuanin kan bul chan nan in chung ko chanchin tlang pui anang ma chanchin tlang pui khaminan sai sakla sei to ang khat kaming chu Priscill Rimuanpuii ani a chuan ka pa chu pol thangzi ka ania kan u hi lal ro sangi ania tuna han ramthar venga kan cheng me kani chuan unau hi pali kan nia pali je hana upaber kan ta chuan sikul hi atira chuanin KG atanga pol rukleng kha St Lawrence School a ramthar venga khwan ka kal thina chuan chumi nuwa pol sari atanga pol som kha Loreto Convent Darjeeling a ka kal le a chuanin pol som pakhat le som pani kha Dorpui School of Science and Technology aizola ka kala chuan anuwa BSc kha college kha Pachung University College ha son kala chuanin MSc kha Delhi University a ka zirle ta a chuan Delhi University a ka zir zo atang chuanin tuna kana Geological Survey of India hianin ka thok tan ta a chuan kum thumvel chung kha chu Nagaland a min post awangin Nagaland le Manipura khami state unit a min post awang khanin Dimapura ka han chuanin kum sangni le sompa riat June atang khanin Mizoram a han min lo post heta ka lo le ta ni ani chu he kan lo mer sha dan chuan ani hi GSI mizo omchun ani a ti kha ani a chuwang chuan izin kongte tin hengdin mun hi mizo te tan hian lo a har viawem ni ti te po kha zona lian takania chu chu chumi kan soima chuan GSI kan tia hi Mizoram a chuan a leilung zirmi anga chuan mirsek te kan mer sha te me ma tin DMN arlam te kan mer sha te me mani khami piala ma khan GSI hi lian takin Indiaram chunga in lo omti kha kan lo sha chu chu thlir tu te hian enge GSI chu ani engtyang takin nge na athoti lai kha kan chechiang du ani GSI ni phungle akal phungte enge ani chia khaminan soiza sakla GSI to Geological Survey of India anita India rama hemi survey organization kan ti ang chi mo khate anga chuanin a upaber do tu ani British hun lai khan sangkha zariat le somnga pakhat atanga chandai to ani a chuan atira chuanin British hau khanin railway kha rail kong kha ansial na sa ta chu tan chuanin Industrial Revolution ina alo ken tel poimo steam engine discovery khami awang khanin India rama po khanin rail kong kha an lo siam ta chung kong sial na tan chuanin lungal theian momo ta chung lungal thei zong tura ta na atira chuan din kan lo nia chuan he geological community khovel pung puya lar Thomas Oldham kan ti angte khangte angkha ke mani founders an lo ni ta ni chuwang chuanin Geological Survey of India hi kumza chuang to India rama hian na lo thok to ta chumai ba ka Mizowina he kan shiat lar he nge Oil and Natural Gas Corporation ONGC ti angrengte AMG ti angrengte CIL Coal India Limited ti angreng hangte angkha GSI atanga peng le hi ani ni atira chuanin geology lampang kai noi zong kha chu GSI hana thok thin ta ma sengin ramalo thangzela masona lama te kan lo thangzela chu wang chuanin organization pakha chawina a tho zo lo kha midang pok han ti khan lo thok vele zelta chuan Geological Survey of India hi tuna ri chuanin alu thei dan chu UPSC isoi angkhan UPSC exam kal tlang anita a chu MSc Geology ni photangai ta ni chuan MSc Geology kan ni nu khanin Geologist exam UPSC hnuai hanin Geologist exam omta chumi chuanin
MSc final year kan nia kan final semester atan khan kha exam kha kan thutran theita mase lo thua lo tlingta ang ni la chuan MSc kha kan pass nuwa chau kha na kha kan nei theita ni chuwang chuan MSc hi a qualification MSc geology le earth sciences dang ang chi applied geology kan ti ang te khang te ang kha a qualification chu alo ni ta chuan keima bi ka chuanin Delhi University a khanin MSc ka zirta chuan MSc ka zir khanin ka second year anga khan June anga notification alo chhuaka chuan chu ka fill up a chuan khami third semester kha December kan exam ta third semester ka exam rolin CSIR net exam te chuanin hemi geologist exam te hi alo ta ta hang ka thurwal vek ta chuan katling ta chuan katlin hnu khanin written exam katlin hnu khanin interview te khala le zel ta chuan written exam ka interview hnu khan fourth semester a khanin fourth semester ka exam zo khan personal interview atan ko kanya chuanin fourth semester exam rual le exam zo hnu vela khan ti khan exam kha ka personal interview kha ka pele ta chuan chuan itling ngal mai katling ngal mai ka MSc result ka rual khan chu zirla ini lai thawin na tu ro kha iwa tinga nge exam kai ve penghal ta ni khalai khan ahar salawa mi heta exam tur ombok si le lama exam tur ombok si khalai kha intin nge ikal chau pui dan van nei lak takin geology student tan chuanin kema heju kema ngai dan ani ta thren kha chuanin ahar sa isoyang khan ahar sa jok te pon lo ta mase kema tan chuang kha kanin exam kha awan nei thak katia achan chu geologist exam ta na kan syllabus hi MSc thenga kan syllabus ang hi alo ni tlang pui thin ta ni chuanin MSc a kan syllabus si BSc a khanin atam jok chu enge a rigorous lo de hlek a thuk lo de hlek zong khan BSc hanin kan lo zir teu to ta chuan chu MSc a khanin ke mani subject kha a chip chiar zokin kan hanzir non le thin ta chuwang chuan third semester a khatia examination ka pek a khanin fourth semester a kan zir tur ang chi tlema kan la zir lo de hlek te pok halo om ma se ke mani zir to chin kha chip chiar taka ka thiam to chin kha khang ho kha ke zong ka changa chuan examination te pok kha adik tak chuanin paper khat pok kha 200 marks te ni ta paper rukvel kan chang ta chuan exam ziak ang che kha kan ni ta he examination ani shi ta ma se ka sei tun jok semester exam khami university exam ziak anga khan ke in ngai top ta ke chuan chuwang chuanin university exam kha first semester second semester kan paper kan zir to te kha ti khan ka revise le a chuan third semester tang kha chuan revise shan pa ngai lo khanin zir ang kha ka zir mek lai kha chadewin ka zir ta chuan fourth semester mi kha chu ngai to boy du lo ta kha chu BSc kan zir vela tang khan chan ve thenial nual ka nei chuan alo chwa ka ni po khan ti khan ka chang ta chuan written exam ati thathi apoi mo lu tu ka UPSC shim UPSC exam a hian written exam hi apoi mo lu tu written a kan score that lo chuanin personal interview hi stage a han kan paltlang theilo tlat ta ni chuwang chuanin kan thiam chin kha chu thiam taka kan chana ngai ka hang kan score kha thata ngai ta ST kan ni po in ka shelo ka din mun chu ti em na thalo chulai tak chuan ke mani khan zani somnga chuang kha kan tling ta ni a to pa khan final merit list ta chuan ke chu ti em ka ti tha chuang lo 73 na vel chau ka ni tho chu tianga ti tha em chu ka ni cha lo ma sengin north east mi shim hi kan ti se te lu tu ka enge chu enge chan niang soi nu he vai ho chu ti top mayang mo lekha an zir hianin an by heart na sate em ve tho by heart system in kan kal kan ti chung hian UPSC examination le te angatan hianin an by heart na salu tukta ni baka diagram te draw thatte nga ya kan answer te kha thui de wa san te ngai chan chu essay type question kha ke mani examination bi ga khang ka pek lai chuan atam ta chuwang chuanin khanga khan an lo chang thave hei khami zonga in prepare ang kha anom chuan an lo chang thata chun ke ma chu ka soile soinu fourth semester
hawa tanga kan zir tur ang topics ang hau kha kala zir ve man lawa wang khan engma kha khamia khanin nasa dewa han chan tur kha kanei lo tatle makashat ve de zong chu chuan a pot nyam chem lem chuan min pot nyam ve de onyang khati hun lai khanin CSIR net exam te ka pe a chuan ke mani semester exam shim te ka pe ka wang khan he ka pass kha ka in ring lo ke ma khan GSI kha chuan ka sincere lu tukbak lo GSI ke ma kha ka in base na kha aniam lu tu ko wang khan semester exam experience tan o lo hey nei ve shim te kha acha ve a kan tia net kha ke chuang ka ngai poi model zo ka chuanin net exam khania chun GSI exam a phe kha chuanin labuk sia kanwa exam na kha Delhi khanin winter lai December lai vel khania zing kar ha thoa wakalanga ya chuan first level wallet level khati anga examination hall a ken lu thei lo wang khanin beg ate khanin tikhan pona khan da top de nga ya wang khanin he enge keima pu khanin exam ka hupur velu tu khati zong ang zo khan mo chuan chu wang chuanin a khati thavak long te cham khami geologist exam rual khan geologist and hydrogeologist exam ti anita ni chu hydrogeologist chu Indian Groundwater Board IGWB kan ti ta chu da chuan an lut ve thung ta chumi exam phe chu ni dang kha va exam le kha nga ya chu phe chu hydrogeology chu khati to lo mai ang ka exam ta lo top zo ni chu in thirem in thirwak lo achan chu GSI hi organized services kan ni ta chuanin I Central Groundwater Board to organize services and develop tambo to wangchan me chedan chuan hadam he anua khati hun layak exam pui chuanin IGWB a tlingle ta zo ka mel shat me chha te po ka mule thauta me chedan chuan hadam zo ka sin nge tinge ke ma ni a hani lo lu lo te min te ma se ka in thir vak lo ka na hian anuam ka ti ve angrenga ya in na thodan te chu kan la soize nga ti chuan zona pakhat chu enge tinge mizo ji nga hian nangma chau hi kan la nei ti te ang achan chu mitam tak kan om ve to ni UPSC exam pe te po kan thanem ani hingram hi kan hoi lo nge kan subject enge a subject azirmi atuimi a te po hen enge tinge kan la nei theilo chhan ni a irin tin Mizoram big mai poni lo northeast ang poni ta se northeast ta hi chuanin Arunachal ti lo khichu state zongzong hian kan nei de uvek to ta Assam atang te hian an thanem ma chuan Nagaland atang te pon an thanem ta chuanin Manipur te po hi an duai vak lo ani ma se Tripura hian pani chau ne Mizoram hi ke ma kanya Meghalaya po hianin som veda kan ni lawangan tamwak lo ta mo chuan pakhata chuanin northeast a hianin geologist exam pek na hi center pakhat chau kan ne ya Guwahati a chau kan nei ta chuwang chuanin Mizoram atang chang Guwahati kal harsa ti te po kha kan om ve theita chuan exam location kha ahla apanna ahla chu soilo thlen in te engkim ti veka ngai ta chuan ka soi ang khanin kanwa kalna mun kanwa examination center a khanin he UPSC exam dang ang bookin hall chunga engma ken lu phalo antia chon hall pona bag da na ti velte provision a that lo chuanin me shriat te box si lo chuanin enge a intimidating a hupur om ve ta ni chu wang chuan ma ni chawa exam tlong te kha anwam lower thian te exam pui ve te nei lo phei chuanin achang chuan a she om ve thin ta khang te imal tlat ve awani mo khula mal tlat ve angreng ma se ka classmate te po kha exam tur khan lo om ve thau mo ke chu ka wan ne ya Delhi University vela kha chuan khami Delhi kho chunga khan examination center om ta ma se chu Mizoram atanga zir chuak tan kha chuanin Guwahati a mo Kolkata a mo khan kala examination khazuk pe ka ngai ta chuan chu wang chuanin exam pe tura kal shim po ahar sata wang te hianin Mizo hi kan kal lonin ka shya a tin ba ka hey Geological Survey of India big hi Mizo hian kan mel hriat lo lu tukta chu wang chuanin examination a omani ti hi tuna hey keima ka lu nu hianin thei pato phi chuanin han soilar ve hi chu katuma ma sengin achang chuanin khati zong a lu tum lem lo geology bi ka tang pu a hey stream dang
oil industry lampanga te khati anga lut du zok tele baka academics lampang lai na kal du zok ang chi te an lo om ve thina wang hianin pakhata chuanin kan tling lo ve deuh thinin ka hre hei mani state chunga exam theilo pon lampang state a kal kher ngai ani na la ya khanin exam ma haw atang to a hupur om le mina an lo hupur na awang te khan exam pe shim kha an tlema ani ka ring ke chuan kalai ka chuan nge chalai te hian UPSC ani kha chuan kan hupur ngalin isha chinem she ve deuh chine UPSC chu he har India rama po exam har bera soi khan anya masi a har lem lo ani exam ta ka hi unpredictable thung a syllabus zaulu to khimo khalai ta ka khan zir tur tam keima atang chuanin zir tur tam lu tuk chuak the kha atam lu tuk ka khata khanin zir na satte wa kan zir lo chuan a har tani masi a exam shim kha a har me alo ama aya har chu hey keima chuanin CSIR net te kha har ka ti angreng keima ni syllabus ngor khani ma sengin negative mark ni se akatnuk negative mark clear khana katnuk ta chuanin hey a insorbing to lu tukta keima ni geology big angte kha kan ti nge exam kha khami big kha ani lai khanin chuti chungpo chuan ala har ta ni UPSC exam ate phei chuanin adik tak chuan syllabus kha abroad chubaka enge English paper kha pakhat kha chan mandatory pass ngai te kha ta chuta chuan UPSC an English paper hi enge pass lin harve an tianga an soi ang ni ta mo tuna phei chuanin geologist exam po preliminary examination chuan written examination chuan personal interview ti zong khan an conduct vek to ta preliminary te phei chuanin hei UPSC prelims kan pek ang hi mo hengteng ang deuh hian an pe vek to a keni chu kan van neya kan kalai khan mains le personal interview chu oma ma se mains chu a full mark zong bel khom kha sang chuang fe ani ta written exam po ka athui lu tuk ta kha wang han mains kha har thei em geologist bi kan ni wang han mains kha har em hey a har soile soinu a har ti han question ka atam chan tur kha atam lu tuk ta kha ta han that dewa kan chan chun kha kan chan chuanin kan ti tha thei ta ma sengin kan chan chun ang kha kan bel lu tuk lo chuanin tam tak kan chan noi chuan kan mark kha hlom theilawa chuta chuan har kan ti a kan tlin theilo na chan hi kha ani ve dewangem o ka ti hi tuna I chan chinin soita ka tang khan I MSc Delhi University ka lai changa khatia pe chau kha inia in ting tangal me ya tin I voi khat pek na I ting tangal ani chulai chuan imizia turang hi kan lo thlir ani eng ang mi je pumi ngei ni ang o tin I izirna lama te hian athiam thei I diu lama te po alangsar poli ni em ti te kha kan she cha ka ni ka zirna lama jang ka thiam thei ve da ma se hei board exam vel ang tia pakhat na le rank holder ang hi chu kan ningai lo reng ke chu keima subject tuina ang zong a he chuan that do khang ka ti ta chuan tui vak lo na ang hi ti min ka ti ngai lo ta ti ba le ka zir dan kal pum ti po ka mina shi na lo la chuan chu wang cha amalgamation hian ka board exam result chu first division vek anizel hey 90 chunglam score na ka nei lai khanin 40 50 ti velang score na te po ka nei ve thawani chu mo ma sengin etia na kan han thota ka chuanin mathematics te kha ka week po ni chang lawin kan ning thei em da ka pass kha chang ka du tok ve thei lu tuk ta ma se tu nu ai na ka thot le nu hian mathematics te po kha lo pui mo le ta wa chan ka zir thale mai ta mathematics te kha ka mo na anga khan chu te ang bok chuanin hey geography te history te ang chi te kha anuam ka tia khang ka zir ta chun ka thiama ka ti thaile em ta chun geology hi poriat ka ni vela tang khanin telegraph a hianin hey career englo page ang hi a ta ni telegraph a hian mo I chutianga chuanin geological survey of India lampang hi alo in ziak ta ke maha geography subject kha
nuam ka ti ema wang khanin ka chhiar khanin he geology ka zir zom zelatan ka vandu hi ka tuina zong ani ka ring ka tia chuan lai chuan hey te lai de chuan doctor te engineer ni ka kan du mek ta chuan I mean life and death kan doctor kan ti ta pa chuan ka chuan doctor ni ka tum ve thei lu tuk ta ma sengin khatianga ka ti chho zel ta ka khanin azir le zel thei dan ti khati khan ka en chho ta chuan e elo geologist ni kha athadon reu khan ka sia baga UPSC exam khatia geological survey of India kha exam top thei ni kha chuan athadon reu khan ka sia chuanin kan ti ve reng reng ka zir chho zelang angai nom mel he a englo zir zel atan khan ti khan ka tui chhota chuan BSc apo khanin atira khanin Delhi University tanga BSc ti ngal top kha ka duwa ma se mathematics ang ka lo tuilu tukbak lo wang khanin class 12 ba khan mathematics kha ka drop sia chu wang chanin university liana chuanin mathematics chuanin chemistry physics amo mathematics geology atan po khanin PCM combination kha Delhi University ate Jadavpur ate Calcutta ate khatyanga khanin khang university lian geology program nei cha hawa khanin PCM kanti mo physics chemistry maths kha alo poi mo lu tu ga chu wangchan Delhi University khan katling talo ta ma se pachunga University College ha sonin class an tran to deuh hlek nu khanin ka va in admita chuan an zir tir tu te kha hei no pang tak tak mania te pukha lir hinga kal doctor sai tluang ate doctor vanti ate khatia ang hau kha anita chuan phur tak khan min zir tir ta chuan kan tui tol ta chuan an ma ni po khanin Mizoram chunga zirngot ai chuanin phai lampanga te po hianin I kal ve te hi atha chuwang chuan iti thei chuanin tiro te min tia chuanin geology ngor ka zir ta ka chuanin geology bi khachu ka thiam ve le to lu tuk ta chuan PUC ka lu le Delhi University ka lu po hanin Paul som pani ti ve ka ni lai jang ka ti thadai zok university a college ate ang khan no ituina ani to I lu chil to si ka lu chil to wang khan chuan chuwang chuanin tikhan GSI po kha MSc ka zo ma khan exam pek thayani ti ka shat vele khan di khang ka peta mo chuwang chuanin ma ni tuina ta ka ni wang hanin nuam ti de win di khang ka zir chau char chara o har sa ti lo khan ka zir zo ivane hle me atero ni tam takin har sa anti I kum khat kum ni mai po ni lo I kum tam takan lo be khanang chuan I voi khat I exam pek na in kaltlang ni a lo mung ko me kan lom pui bok che a ti chuanin kha Class 8 ka ni line GSI ka mel sha ti ta so mi chang chan GSI ngor tho kha iril ruwa chana omlian ta ti na mi ni chuang lo ka pai chuanin IAS ni tur hian min du lu tuk ta ma sengin keima khanin khatia geology chuti hun lai chuanin patina khati taka du min than sakte khachu ai po ha kala ti ngai chuang lawa thildanga te po khanin kazir he IAS lan ni thei a exam pek le zel thei te pokha kala du velu tukta chan Delhi University kher kan ti na chan te pokha khami IAS zok tum zo na khatia kan ti kha ania ma sengin englo GSI a khan katlin hnu po khanin ka join tak male katlin hnu khami kan result ta chwa to a medical examination te po kan ti vek to hnu khanin va join tak le katlin in kar kha kum khat vela omta chuta te po chuanin han pele te himin te ka pelia MPSC vel te po kha ka pelia prelims ai jong katlinga ma sengin UPSC te po khani tho prelims ai jong katling mai ma sengin mains vela hiadin hey GSI kha ka nei to tho kati dewa wang khanin tleng chungi chuan iril ru tleng min ala peng de ta ni mo la peng ve de baga khati hun lai han ka tan chuanin career angzonga han ngai to tur khanin career ru kha buai ve theilu tu ko mo achan chu CSIR net GRF po kha chu GSI ka written na katlin rual khan ka exam ve ka khan katling ta vek sia chuanin tle min khadi lai han ka tum kha ka thak le deu le ka Junior Research Fellowship lai han mu thei CSIR net a khan han mu theya khati academic line na kalna chance tha han nei ta ka kha chuan ka ui ve ang reng lu tu ka khami han
ti lo top kha postdoc te anga hanti chauzela hanti ve kha hey geology kha kal tweet te ukhan kalo zir to laglo se academic line khatia chauzel kha ka chak ve tu khati lai khan postdoc ka zir zo nu po in na kha zongle tur tho ini minti awang khanin ka GRF te po kha ka registration te po ka nuk dok le ta PhD ti tur khanin guide te po ka thang fel vek to ta se ka registration te kha ka nuk dok le chuanin ti khan na hi ka thok jok ta chan lom takini o lom takin ka thok ani mai o hi kan han ngai to in na tho ang chi hi chu leilung zir mi in ta leilung zir a po khan soi fe tur tam ta kalo min ka sha min che ta na khoi nge ram noi nge tlang nge khoi lai nge I tlang le ro ma han kal ve kha I tilar sa ni em ni ve e o hey a big takin in shelok sa vek thawanga te ro in na tho dan o chuanin meichha chu hei pasal te kan lo nei du a khatia anga ka thopui te nge ke ma batch ka lo pui te po pasal nei to atia fa te nei to te ang chi te ang kha anom ta ni chuan fa no pang te le an hei nau pai lai te ang lai a te khanin field work hianin achang chuan in shem mai lo meichha te chu hei a in shat mai thei lo chang te om ve ta khang te anga te khanin achang chuanin an tang khan har sa ve thina ni ma se sha to china kha chuanin I enge office lampang te po notification kan pe a chuanin I field season project kan ti ta chung hei kum kha chunga kan nat tur ang chi chung te anga tang te po chuanin min han excuse ve ta headquarter lampanga na te min pe ta mo ma sengin nula ni lai te le khami fa te po an lo se lena an lo that to an lo an mani o an lo len to a an kalsan thei to an ni te kha chuanin du chuanin field the le te po kha anom ve thawa geological survey of India ang chi le he geology shim ang chi hi atlang pui thuin a field hi made friendly field kha tun ma tang khan ani lem lowa kan workforce a po hianin mi pa hi an thanem zo kan ni meiche ai hian chu wang chuanin meiche hi chu min di ma an thei pa top chuan min duat ve a ma sengin hei meichha ni wanga khoya mu kal du lawa mo I har salu tu kal theilo hanti te hi tunlai khovel anga chuanin I meichha po hian nuam kan lo ti to big lo ta chuwang chuan mi pakal na anga mo khate anga khanin kan kal zel achang phei chuanin team kan nei zel ta te field season kan tho lai hian team khata hian officer pahni kan thok ta chunga chuan meichha chau tho dun na team anga te hianin keima ngei po hi katel na sa to ta kong le lama chon meichha chau team ni kha anuam zok zama mi pa ne na khatia teammate ai khan mo chuwang po na tam tak kha om zo kan na kha om zo ka na tho te po kha a tha zok chuan mi pa chau lon na tur mo mi pa chau kal na tur mo ti anga po khan kan kal ve zel mai in fit ve de hi chu anga ya ma se hey kan na to dan shim po hi ke ma ni han he a tho dan a kai da hi kan man ve to ta ja hlo om lu tuk le enge nun na atana po a hlo om na ang chi a te kha chuanin atlang pui thuin a local mi te kha he labor ang te le ke ma ni min tran pui tur ang te pon khan an lak ve thei ta mo ma se geology ania leilung zirmi kan ni shim ta chu wang chon khopui chunga mani office atang ngora kan line of work a chuan na tho hi a har ve kal ve nge hi anga yani ton hriat nei lo chuanin keima ni stream b ka chuanin expert kan ni theilo keima ni khami stream a khan a nu fe a hey tuna chon geologist kanita field going officer kanita chu field a kavakala keima nge kavala kalta ma se tuna zo hianin senior geologist superintendent geologist director te angkhan deputy director general te angkhan kan promotion hi a chho ve zel ta chuan kan chho tial khanin kan field days atlem tial kan administrative work kha atam tel ta ni ma sengin administrator thatak ni tur chuanin kan hnuaya I field geologist te kha enge field a eng problem tenge an nei the eng buai na tenge lo thleng theya enge an har sat na te chuan kha na how tak dan te ati ol samsak the dan te kha administrator thani tur chuanin kan sha tangai ta khang kha
tu na nga geologist kan ni la ya tanga field da kalo vakal ve lo chuanin ka shedon lo ta chuan administrator thapu kan ni thelo ta chuan hey mecha tun ma chuanin headquarter na deuh chawan nei tir ta chuan an promotion khate a chho ve zel khan administrator an ni hianin administrator thatak an ni ngai lo an tia kan ming kha alo chet chin ta khangte kha tuna chuan kan du to lo chuwang chuanin kan tho puite kan senior te le ke mani kan batchmate te puin an thoklem jok mecha ania an titlem jok min ti te kha mecha kan ni nang khan kan du to big lo ta chuwang chuanin mi pa te nen khan na tho in ang khan ti khan kan thok vek to ti chuan hei in na tho da na kha chuan kha na tho phei khok na tho thom hak ngai kha ani ta ni officer ni chung khan chulai chu alu lein ka sha tin tu nei soyang khan he ta alu bero om tur chuan anwai bera tanga in na tho dan zong zong in lo sha ta in nakina senior te le director ni thlenga I administrator ni thlenga in kai shwai dan tu rakha experience chata kin lo nei lok do na chu chu thakopin ka sha ti chuan kari ru lo lang lian de pakhat chu du than theina huna khan ka ipa in ni tura adu che kha chu chiang e ta tu na chuan he in na tho kan sha tu bora ka pe chuan mani lok te pon khochakla ma te point hanjin ania chanchin thara te po kan lo mu chewa kha tlanga den han lo na in kal lai te po kan lo mu ni khanga te po khan in chung te chuan an ngai to om che uti te khari ruwa lo lang ta tin tun I du thlan na hian I chung te hian an pom pui thap chem he ma pu khan min pom pui vak lawa kana tak tak kan han mu to pe chuanin in son ro him da min khongai em mai ni ma ke ma hi chu geology ang zonga ka va tho khan ka in khongai ngai lawa ni tura min du khami Indian Administrative Services angina an va tho administration work hi ke ma chuanin atlan na lo zok de a technical lam khan technical lam khan wam ka tia chuan administration ang hian stress min pen na sal tu achan chu aizola ke ma chawin ko omsia chuwang chan field work ba ka department dangte ne na kan in department dangte ne na kan in biak na te chuan hun dang danga de khan Mizoram ke ma chakom wa han min tir top top ta khanga khanin ama chuan ram hnoya khatia field work thoveng to ga ti thin kanin propriety hey dan mo khami office chunga khan ke mani ayalal deu te senior deu te anita za tak si in ma sengin kan du ang thadeu wa soi ve thei tur ang chi te khate ang khan ke mani na ina atira field training min pe kina min train em lem lo kha ti ka angai na sat talu tukta chu wang chuanin min khongai na lai taka khan nuam ka tia min khongai lo na he na tha nia he a thazok office ate thu renga min ti ga tho pe vak lo na lo alo ni le ta sia tun thleng hi chuan tlem chuan kan ngai dan hi lein ang vak thelo ni ma se chu image ya thokrim le ti tak tak du amuna kalchila thok du mi ini te kha asya ta engponi se e kan interview kal tang de pon ipati pon ni chung de pon tro ala pompui ga to cheng kan ringa chan chu kan chuang che ni mizo ji nga GSI Geologist om the hi kan chuang tak je che I chu kan soilang tel le do ati chuanin Mizoram chunga GSI na in na tho dan kha kan shedu ani tin khoi huna tinge office in nei ang zong zong kha imina soi sakle la ti chuan akara zona kan nei pon dikha kan lo in je place mai donya Geological Survey of India hi kan headquarters tak chu Kolkata ta ni chu CHQ kan tita central headquarters chuan India Rimuanpuii hianin region shang kan in thenta north south east west northeast mo chuan northeast kan headquarter hi Shillonga ta ni chuan Manipur le Mizoram ti lo hi chuan state unit office kan tita state khat director thleng thu theina office ang hi an nei vek to ta chuan Manipur a khian director thua ma sengin full fledged office an lati lawa camp office an lati thau ta ni Manipur camp office an ta Imphal camp office chuan ke ma bi khi ka director thut na chu Agartala anita Tripura le Mizoram hi state unit khat chuan ke ma po Mizoram ka lo ma khanin Mizoram Aizol camp office a hianin Manipuri pa alo thuthina le man ti khan lo thuthin ta ni state dangani wang khanin camp office hi chu pakhat hi chu kan nei vereng geologist pakhat thi a mai thin ta chuanin engkim
ka hlo te ka na te hei enge ka monthly diary te hey day to day activity ang zong tele tuna po hey enge interview na tan te ka local ta tiro khang te khan permission le thil engkim kha agartala office ka zuk thon thavek ta ti chuan katita ma sengin agartala office khanin hey aizola local thelo na mani lir hing ang te chuanin leimina omchang te baka meeting te khate ang kha home trainer chu wang chuan khanga khan ke ma hi ka kalta chuan field season project kan tita kum khata han financial year March to April ang hi khati chung khan field season project pakhat kan nei ta March to April kati chu ediran March 2020 to April 2021 ang kha tiang khan field season project pakhat kan nei ta chu ta chuanin ka teammate tur le e kan field hu kan ti thei chunga hei motor le ti vel ang khang tiang zong kha Tripura Agartala la min lo ngai to saka an local ta ti chuan na ka thok thin ta chuan Mizoram a hianin kain geological map hey survey department kan ni angin map siam hi kan na poimo ber ani ta chuwang chuanin sangkhat zakwa som sari le ti ve som ruk ti khami state book an ni ma da atang to khan shillong atang te khianin kan geological map siam tur hianin GSIM geologist hi an local to thin ta chutia ang chuanin e keima pokalo ma khan di khan map an siama chuan kan office in tunhaya chuanin hey national landslide susceptibility map kan ti ta chu chungvel te chu kan kalpui ta chuan mission 1 chuanin nor hey geological mapping kan ti ang te khate ang kha ta chuan mission 2 mineral exploration ani ta mission 3 hi publication division an ta chuan mission 4 hi geotechnical activities kan ti ta geotechnical activities noya chuanin to landslide te earthquake te engineering geology te paleontology glaciology climatology ti khate ang tlema applied geology to lampang de olek ho kha mission 4 khan kan ho ta chuanin kalu trantir phata tang khanin specialized training ang kha du than theimin peta ni chu hey kan branch dang zong po kha thasom pakha training ani ta GSI a hian kan lu khan mo chuan chu kalo nichin khang ka soilo ka kan soi zawle zlokanga GSI han kan lu phathianin orientation course for geologists ti hi kan neta chu khovel pumpuya pu a mi in a training an hlut geology big atana training hlut kai ani veta ni chu thasom pakhat chung kan training ta India ram pumpuya han kan jin chuak ta a geology kha kan en thin vek ta chu thasom chung khanin a general geology khem hami GSI noya geology na thei zong ang kha chu kan training vek ta mun sang kal khan mapping kan zir vek ta eng terrain na po interna igneous kan ti hei tlang ka nga tanga lungin siam khatyang terrain na te chuan sedimentary terrain hei Mizoram ang chi mo chuanin igneous le metamorphic terrain khachuni ta chuan hei Himalaya ate chuan heta cratonic kanti cratonic India kanti ta khu peninsular India Maharashtra Karnataka chuan khate ang Tamil Nadu ti mo kha khalampanga te khanin geology lung kha adan chuan kan map dan tur tele khamilung apoimo na an poimo na te kha adang chi sang kha ve ta ni khang zong kan training ta chumi nu chuan thakhat chung specialized training kan dong le theita khami specialized training a khanin ke chuan landslide studies kha ka thlang ta chuan landslide studies kha ka thlanga chuan northeast mi nge northeast a chuan in trong lama te har satna thin sian ti wang khanin keima batchmate te northeast mi te northeast mi Kerala te po kha ta han northeast lama han min lo posta chu wang chuan kumthum chung kha kita 2015 na tanga 2018 June thleng khanin 2014 November katina 2014 November tanga 2015 June thleng khanin Nagaland Manipur State Unit a khan ka thokta chuan Mizoram chunga te Nagaland a te po chu tuna chuan kham tia ang kan napui mo ber to national landslide susceptibility mapping anita chu nikum khan nikum FS 2019 to 2020 FS chung khan kan zo to ta tuna hianin mesoscale a chip tiar de hlek zoka khate ang mapping kha kan kalpui le ta
atira chuan state pumpui kan cover top ta kum khata han kilometer sang chuang square 1481 square kilometers ang chi te 1,359 square kilometers te ang khan mo area zau tak kan cover ta chon map kan siam ta kan map a khanin leimin om theina lai ang khati khan kan map chunga hang kan rin chuak le ta chon chung ho a om theina lai zual big chu detail de zokin tun kuma han mapping kan tran le ta chuan tun kuma tan chuanin keipo ka hna chu mausen le lungle inkara somi a road corridor le a che vel lai a leimin om theina so a chip chair zokin mapping kan kalpui me ka tuna po hian tiang khani ta chuan baka enge kema GSI ka lu to nu atanga ka hna tho shim ang chi chu hei leimin na sa dewa omten amuna kan hankal ta chon site specific studies te kan han nei ta chu amuna hankala khami leimin lai le abul nai vel chi ami haute khatilaya aleilung om dan te alo min chan te khati angzir khan kan kalta tin engineering geology kan ti mo he dam sakdon te amo stadium lian pui sakdon te kong lai don railway line siam don khami road alignment railway alignment chi vel ang khang te angatan a tangkai theitur ang khanin ashan pa in tuna na te ka zom vek to nuwa I ka posting te po a fel vek to nu khanin advanced training ang khan engineering geology a po khan ka kal le to ta tiang khan chon GSI han chon environmental geology lampang kan khoi mek bukta mani tuna kan state unit a hian mo chu hey river course engtin nge kan hum himang atui claim to te engtin nge kan ti tapanga hey majuli brahmaputra te po tuna tuya lian vak ta turo khang te angkha achang chuanin mishing hi kan pun to wangte ramngo kan swata wangte khanin aleilung hi kan ti cheve theita khang te angjong te po khan tuna hanin GSI chuanin nasa takin kalpuita chuan north east ta chuanin mineral exploration kha Ministry of Mines noi kan omawang hian mineral exploration hi kan ngai poi mo em ta Mizoram a po hianin mineral exploration hi kan nei theilo emo ti lai hianin enge dimension stone kan tiang hei in sakna lungwang chi te khangte ang hi khoya tanga lak thei tur nge a delineation te kha pushback out ne na thok ho hian tun ma te chuanin lunglak thei na tur hun ti te kha a low map sak to thin ta chuan brick ata na man thei balu amo tlak le amo te khang kha khoyang ge om ti ang reng te khate ang zon te kha north east ak chung hau chu kan na poi mo kan tho lai mek hau chu ni ani chon Mizoram ma po ma chapa wala tam don ve te ro chu tuna te po office tur hi inboy pi mek ni in kan lo shia khami chungcha khamin soi za sak the Mizoram sarkar hianin phal takin tiang Geological Survey of India hi ram min pe via englawa kwan new secretariat complex a kwan sakna turin min allocate via chuanin tuna hian kan ngak de uchar tara a sakna tur kha he CPWD lama tangten plan te an siama ti khanin antia a budget te kha Mizoram a chuanin thil man te atawa ti anti vela wang khanin an thak de hleka chuwang chuan kan ngak rei de hleka extension te po kan deal man hiala chuan ma sengin tungkum kum tir khan sakna tur kha an rem ti ta a chuan poisa te po kha an lo chuak ta CPWD nen hian tu na hanin a sakna tur kan buai pui vel meka kan thokran don tia khanin hei COVID-19 wanga lockdown ti vel alo thleng ta sia chu wang chuanin tuna tak hi chuanin attender de kan chhuat to a contractor te po kan nei vek to lai khanin akuthlak tak kha chu kan la ti theiri lawa ma sengin borak te hi han kang chhose chuanin na chu kan tran to mayang hei tuna in posting atang hian kan lo chu dan chuan nangmani omna state zela hian GSI hian da chu hi adu in ni kan lo sha ni chu adikem mani state zela hian in omem hei hi chu Mizoram te hi kan claim ta ni office building kan hon chuanin Mizoram chunga na thok tur ang kha anita chuwang chuanin hei mi paria ta tanga som vel thleng kha kan lu chung chuan
ke ma ni du thlan na in hun danga kan kal ani lopon kan specialization kha Mizoram a omvak lo engineering and mineral exploration ang zonga specialization kan du tlat te ani lem lo chuan Mizoram a field season project chunga kan nakal ang kha kan tho du zong ani chuan Mizoram a hianin min da de vekri ang tu na chan Mizo hi lo tling le ta ang se mo achan chu state danga te po Dimapur te po na ka how de here an omta chon Manipur state unit ka soi to ang khan khata phega chuan Manipur state how here chau an omta chuan Agartala a po e Tripura mi kha an an ne chun ang kha an post chu wang chuan Mizo tan hian central service a lu chuanin phaya min post zela ti kha ke mani bi ka hi chuanin tuna ke ma hnung che alo zom ve zel tur te tan hi chuanin Mizoram omna chance la thazok phaya omna ain mo chuan chu mai ba ka building kan sak chuanin he e staff kan momo don ta achan chu director thut theina ang le field training center kan unit khat ang khana ombe to don nga tro khat ani che lo po in director theng thut theina ang kha chun director hnoya chuanin senior geologist superintendent geologist chuan ke mani ang geologist mo chun officer hi som matanga som pakhat vel ang thei tura an ngai na office ang khani ta chuan field training center ani don bokta tu na kan building sakso state unit office ani mai ba ka field training center chu wang chuanin enge na kha atam ve ta khang tianga kha chuan khatia na tama kha chuanin ke mani GSI atanga tling chau lo po I enge office staff kan ti ang chi mo assistant te khatiang he pion ang chi te khatiang te po kha central service kati SSC ang chi exam atanga khatia lak luwa tlinga lak thar ang chi mo lak hlui to ang chi ji ga han Mizowan oma GSI department manatana hey mantia GSI department ta thokata na an pek ho ang kha an lo chuan khang ho zong zong ten khan Mizoram a vek theita Mizotan khan mo ni khalai kha I soi chunjum kan khe kanga tin I atir lama khan ka soi lang to GSI hian na tam tak Mizo thalai de tan hian tho tur lo la oma chulai chu kan soi cha ka engpo ni se break re lo te kan nei nga kan lo let le thayang kan lo let le ta tuna hian Priscill Rimuanpuii Geological Survey of India Geologist Kawmna kan nei me ka atir lama ha kan soi to ani hi UPSC exam kal tanga la kan ni hi Central Geological Services ti ani handin mun hi na mai lo khop me tin he Mizo mi puite thalai te hian kan lo la mer shat tam lawa helama hian akal theini ti te po kha kan ngai thla ka tang khan kan ngai thak china tang po khan kan shenwa ta ti chuanin GSI Mizo thalai te ta na opportunity omma kha soi zaw kan du ani Priscilla hi an hong khop me khalai ka engtin nge thalai tam zo khan GSI na an tho theyang engtin nge kong an zo ang ti lai kha I kong zo kher ni lo kong dang te po kha lo theini khalai ka minan soi sakla GSI chuanin geology line kha apoi mo berta nichina kan soi to khan MSc geology ni nuwa khanin geologist exam oma chu kan petani ma se chu mai ba ka chuanin chemist te kan mamo ta chuanin geophysics lampang atang po khanin geophysics to MSc applied geology amo integrated course MSc geology ang chi te khate anga anti to nu khanin geophysics an la geology ti khami pure geology ni lemlo geophysics ang zong po MSc khan degree an lo ne ani point khangkha chemist to MSc chemistry mo tangka exam hi vele thina ni achan chu water sample te ani lo pon soil sample te hianin a chemical content te kan sha du thina wang khan chemist hi kan momo lu tukta chu wangchan a kha to hianin chemistan po hianin khami GSI hnuaya chemist ni tur khanin exam reng ta chuta chuanin kan la thin ta ni chuan geophysicist hautan po chu te ang tho chu anita chu group A ang chin khami group A le B UPSC hnuaya exam thin chu khang ho kha anita chuan nichina kalo soi zoi khami SSC exam vela khanin department tena hey LDC te UDC te chuanin dealing assistant te khami superintendent ti vel ang chi khami non technical staff chin ang establishment lampang le khami enge
cash lampang ang chi khatia anga thok tur ang khan SSC a hianin department ina kan mamu ang zel khan dik hanin exam a kling ho kha an semzai ve thinta chunga te po chuanin mizo hianin GSI te amo hemi UPSC exam shim ang kha inge group A chau ang zong hian kan entry ta ma se group A lo pu khami group B C D thleng khanin exam hi central lama hianin a ve ta chunga te po chuanin kan mo lu tuk ta ni tuna pu han kan north east big page chu kan understaffed lu tuk ta achan chu exam na hianin he tlina harve thosia chuan north east lampang mi te po hi kan tling mai lo sia chu wang chuanin north east lo post tour ang chi te hi kan wana wang hianin kan understaff kan ziak vereng ani chu ti za chu kan mammo ti ang hian den kan ziak vereng ta chunga chuanin mizo te po hianin khang kha na a telani ti kha lo sha se ka duni son kha lo kha GSI mai ni lo UPSC exam lam kha soileng soichun zom le nga la te ro ti chuanin UPSC exam chungchang kha kan soi war khop me tun chum kanin Kawmna hian hi thalai tam takin kumtinin hi kan exam char mai ni kan tling lei thelo kan han beile china a har sa ni hila hi enge kan than mo bok ni ai sha thil pakhat thei chu UPSC exam shim ang exam po UPSC na a conduct ang hawa hianin atran tirber a chuanin written hey preliminary a hianin kan tlang phutanga ya chu mi nu chuanin kami mains exam kan ti ang kha ngai ta ni hemi te pahnia hianin mark score thathi angai lu tukta chuwang chuanin board exam vela hetia lekha kan zir vok letter mu ngai tuma kan zir ang hian UPSC po hi kan zir ve char angai ta chuan English in kan petlang puita ni chon sing chuang tak meu he nuai chuang ani thei hia lang chu khatyang exam zinga kha chuanin answer kha chang thiam mai ba ka khanin saptrong diktak manga khatia chang thani te kha angai ta chute anglo chuanin prelims sa chuanin zirzau shezau ni kha angaya main sa chuanin essay type question te ang atam to thina wang khanin ziak tha answer ziak tha ni kha ngai ta ni chuta chuanin saptrong te po hi he te namnul mai lo hian a grammar ang zong te po hianin kan zia ve nga ya kan inge Indian dang hote hi an by heart top mai ni GSI exam don te po khanin ten inge textbook khan an by heart top ta atam zok chu an lo kinga afternoon kan exam le tur ang khatyang atana lawin en lo ka khan an onward manglo thinta ni nang chu tiang ko ha chan nge ni chu ka onward mai zela masengin onward pokhanin he kan zir tier 2 10 class a thadewin min zir tier ta chon note te min pe ta chon textbook refer tur te anti ta chon diagram draw tur te anti ta khanga khan diagram draw te ngai khatyanga khan chang thatur chon geography te science lampang ang chon diagram te kha atel ve zel khangai ta ni diagram te kha uluk dewin kan draw ve ka ngai ta khadya hanin mark kha hlom ve ta mo kan he kan answer kha kan illustrate ve zel te kha ngai ta science lampang to arts lampang hi chu ka zir lo ani wang hian ka shat zong wa kan ni lo ta mo chuan science lama chuanin khatya ang he board exam na te po illustrate chat lo chuanin mark kan mu tha thei lo ta illustrate ro min ti kher lo po in illustrate ve zel khangai chu apoi mo kan answer dan kha apoi mo ti chuan UPSC exam ma chhon tura I thalai tam takin UPSC exam an lama chhon zelanga ma chhon tur tam tak te po in ba chai mek te pon om zelanga khang ta na sha tur poi mo zol tu na isoi ba ka khan enge lo sha se ite hey UPSC exam hianin IAS te IFS te hey Indian Forest Service Indian Foreign Service chuanin Indian Police Service ti angreng te khami allied services kha to kan ngai to thinta mi zawa hianin postal service te hey tuna te porel lo du dona mo railway service ti angreng ti te khatya chi sang kha atam lu tukta ni chu wang chuanin
one shot han kan tling thei lo ani point a second third ti vel ang a tribal phe chuanin unlimited tries kan nei ta kan kuma over ma chuanin kan exam zel thei ta khatyang te kha ani ta chu wang chuanin enge IAS te ang han ti lo point a service dang ho hi kan mammo he apoi mo lutuk mizaw hi kan claim to shim awang hianin service danga po hianin lut nem theila kha ke chuang ka ngai poimo ke ma po hi ke ma chaw hang ka uma akho har thak lu tu kani kan pu lama to po tu ma nom lo ka junior te po tu ma nom lo ta ma ni chaw chuanin I department te po kha ke ma ni hei Mizoram kan ngai vena Mizoram tan mason na te lo thleng se center hian min lo ngai to se kan ti ang te po kha central service na thok kan claim lu tuk chuanin politician te khan chuan thei patop be ma sengin a file lo khoi tu te a file la khami akal zel na tura lo acha chon lo ti chak tu te amo lo impede tu te khate ang kha mizo jing hang kan lo lu tuk ta tuna chuanin eng field poni se eng service poni se kan pun hi atrula ni chu ke chuang ka ngai mo he a shim thua central service mizo kan claim lu tuk hi mo he ke chuang ka ngai mo UPSC a po hianin na chia eng mom lo kan lu tran tir khanin khami group A kan ni chuang kan lo in ang vek tho eng service poni la anua kan na tho dana zir khanin kan poimo na te chuana entitlement te facilities te khachu alo in ang lo ani theya ma sengin lu ve shim hi mizo hyang kan mu ni ani group A khan lut lang nga lo ta se intin group B atang te po lo chan tang se khang zung a kha mizo te hian kan ril ru kan suk theka khan khang lam kha kan hoiwak lo ni inisha em o sheve deu tan chu group A ngor kha kan han kan han aim thin ta ten Dimapura ko omlai po khan kan dealing assistant kha vai phe ani ta ni chuan vai phe ania mizo tong te po thiama anom phalu tukta he group A kan ni chung khan khami kan dealing assistant vai phe pa khanin mizo na thak ang deu anga a in ngai na zong te khanin min pui vea kong le wa chang group A officer ni tinuam tu le he thil tam taka min lo felicitate tu kha chu khami kan hnuaya mi te kha an lo ni vezel ta an poi mo em ta ni chuan B C te C atangin B an kai B atangin A an kai tiang khan officer te poin a pension vele thei tho ta ni central service a pe chuan service rules hi achiang kwanga promotion rules te po hi in kal thel mai ang chi in supersede ang chi te khate ang kha a omlo ve a chu wang chuan mizo hi khatyang group B anga khanin minlo pui thei ang chi te ang te hi omse chuanin adik tak chuan file ka soyang khan hei file put kwal kher ani lo point hetia akal kwal na shima po khan mizo te anga lo indu sak thei na kha group A a chuanin kan lo tie kan tiam se group B lama khanin an ngai ve khang kha an trul ve lu tuk Mizoram ma son na le hei central lama kan lan sar na tur ang khan soyang khan an poimo ve lu tuk ta ni chu wang chuanin khang tiang he SSC exam kan ti ang chi de khang tiang khanin pvle zel se chuan changrwalila central service kan ti hianin UPSC through ringot ta khami group A ringot ni lo khanin hnuai lama te po hianin mi tam zok hilutila mi tam tak Mizoram a he na nei lo ma sengin graduate ni si ti ang chi te khating ang kha kan nei ta she omte chu a she om ve dewa achang chuanin phaya te min posta ma ni home state ni lawa te tiang khan kalte angaya ma sengin Mizoram hi alanuam kong le lawa chan chhuasan te hi kan la sheve wang te hi anianga ma se Mizoram ina tuna chuanin kan state chung chau po ni lo pon lama te po khatyanga lo na lo thok tu ang khak tuna chang kan ma mo to min ma mo wang hianin thalai te po hi exam pe hi tamila chu ke chuan
apoi mo ka ti ni etun GSI Mizoram unit ti taila unit kan ti ka changan sai swal de umei the tun din mana pe chuan Mizoram hian GSI thoktur hi ama mo tak zet ani te ro lai kha chalai te pon chan lak na lo mangta ila ti chuan in hei Mizoram ma son thei nan hian zonet lam te po hian kan thei top chwa hian program kan han buat sai china tam tak te pon an tangkai pui china ni chulai a chuan kan le khazir ko nga te tin kan na tho dan ko nga hian engtiang hian in nge eng ti zong hian nge chalai te hian I kan suk thlenge kan hoi dan kan kal dan kan ngai to dan hi englam hoi zong hian nge neila iti khalai kha ingai dan minan sai sakla hey lekha kan zir shim chuanin atopa kan end aim chu eng na pu ni se na tho kha ani ni chuan lekha sang tak tak kan zir to chuanin kut na thok bu ka let le tur kha chuan tu man lekha kan zir lo ta ma sengin mizo chu aphawak vela hanin nuam kan tia chu wang chuanin na te po tun ma kan nu le pa te hun lai kha chuan state min siam tir te kha chuan kan state chunga na te kha ve a han hoi zau em kha ngai lo chu ti chung chuan IAS te le kha te ang kha kan nga em ta tumru deu ang kha kan nga ta ni kha kan tumru na le enge kan eng tinge ka han soi don kan passion ang ti enge ni ve enge moni ni du na o ni chak na khami chak tak na ani lo point kut na tho du to lo lu tuk na ang kha ka tiang ang he kut na to hi ka tung to lo reng chu wang chuanin officer ka ni don ti na ang chi kha te ang ru kha kan hlo emoni le o hi ka te a chan chu lekha thiam na mulo association te bo kan din ta hial maya lekha kha politics ate corruption ate kan blame rolin kan pu rolin ke mani lampang hi kanin enchian ve ngai ka tia chan chu tu na ka na te ang hi kanu le pa te na enge na sang jok min du puya wangin lekha zirna te po a tha jok an thei pato patha min pek ang kha chu ni thoma sengin kut na tho kut na kan tho pe lawa he business ang chi zonga tai mataka riru nei taka thil kan ti a ke mani ke nge ya dinga nu le pa te pui na ngai mi alo business ang te kan kal pui zar don te ani lo chuan le kha hi na mutlak khopa thiam hian kan zir nge turani nu le pa te min pui na ngai mi alo hian na hianin kan tlin ve angaya chu central service hi ka ngai san em na chan chu mi min soipui angai ve lo ta ni chatta ka lekha kan zira kan va in exam a chatta ka kan pass chuanin tu ma min soipui lo khanin sarkar na het kan nei mai dona chulaya chuanin Mizoram ringota thona chance po hi central lampanga khanin mizo tam tak kanom chuanin hey office angte te anga kan lo in hon hianin khata mizo lo omsa te kha min senglut zar mai ni Mizoram sarkar point le central sarkar shim point trung thiam le mani state ami na chu du sakin ti khan an lo da ve thin ta chu ta chuanin lekha kan zir reng hianin kan tum hi chiang taka kan sia tangai na mu nge kan tum kha angai kha kan zir na atanga kan thiam na atang khan na kan mu nge angai chu Mizoram chung a kan mu lo po in mun danga khan ke mani in to del na ke mani kan ke nge ya kan din theya ke mani in support nu le pa te na min support na ngai lawa kan ti ka he ka ti ve ang kanu le pa te zok hianin kum hetile chen min lo choma pangai tak le be se na sang tak le na min lo chom to awang hianin an be se na te hi he han engtinge han ti mi te hi a hlo om kha wang tal te po khanin enge monika ni turani ka le khazirna tang hianin thil enge monika ni turani ti na ru hi nei thar le a tha ka ti alo mom he me ti chuan kan lo sha dan chuan college ate kalin zirtir na te heng angjonga an kal theina ta na an kal theina atana kai shwaina dan te tin an mani an kal zel na tura tan thute poilo soi chini kan lo sha awareness te po campaign te poilo nei ni kan sha khalai kha minan soi chan sakla ka do atin chumi a chuan no pangten engtin nge an lo don son che zo na te hi an nga ema chan chumi zawa chuan kanin thla sung china ni min thu suya zo na zo te kan she mem chinta khanga khan enge ivaton buvi samvat kan tita GSI ya hianin mo chu
educational institution te chuanin hei tuna kanin komna angchi te ang public forum anga te chuan media lama te khate angkhan GSI mai pa ka geology shim hi enge thelar kha i GSI na mission pakhat kan nei kha anita chuta chuanin Pachunga University College hate Mizoram University te chuanin Zirtiri College te chuan Government Higher Secondary School Aizola te Lunglei Government College te chuan Sir Chip te chuan hei na kan tho to na idan chong te lama te thleng primary atanga khami university level thleng khanin GSI lu theidan ni china kalo soi to ang hau zong kha kan va soi thin ta chuanin no pangtam tak hi chuanin an chak ve em mani officer ni a hlo thave tak nei te kha chu khat an mani angai to na kha cha an ni ve ta chuan tui deu chuan GSI care ni lo po in thil dang line dang a thave tho ang chi te hi ati dan a omem ti a min zot te po anom thota ma se atlang pui thu in Mizoram University a te po an zirta chuan khata tanga hei heng tang exam te le pon lam khovel zo ka kaltur ang hian Mizoram chwa sana khatia Mizoram pe la thil ti zel hi alo ngai china wang hianin tlem chuanin in thashun na ba ka he in kil toi deuna ang hi an nei ve thin ta ba ka chunga te po hei sap chung hi kan thiam vek rolin enge YouTube vel tele TV vela hetia an sap la sak tele an channel vel kan en chuan an soi te kha chu kan shet thiam vek rolin ke mani khan I man chia te vasoi chia te ang te kha khata te khan tlema zak zum deu le ti thave vak theilo ang te po ha kan lo om ve thin ta khang te anga khanin khang ho kha chu enge ni in tum te han zo te po khan an lo zak ve deu lek thin ta an lo soi thavak ngam lo ta chak ve deu si khan chan tren kha chu hei tumru deu tun hnu thleng point chumi chu ka exam do na le khabu te min pe theyangem amo engtin nge syllabus engti ka nge notification te hi alo chwa don mo khoi website ange ka enang ti zonga min lo labia te po hi anom ve a in ang lo ve nu khlai kha I tar lang lo ang myang tro mi tam takin an lo ngai changa nga khoya tingi an lo ngai ve nang ti lai khamina soi sakna examination khami a routine le a notification ang vel chu upsc.gov.int khami UPSC website a khan khata khanin alo lang thena chu kan syllabus le engkim po khata khanin alang vekta chuanin GSI big shrim chu ke mani hian kan website chu OCBIS ti top khania Google khan OCBIS khanin chutlu top khanin Geological Survey of India khami kaimani website kha alo lang mai ta chuta chuanin kan report te kan map te kan publication shim report care ni lo le khabu kan siamang chi te le kan na tho lai kal mek te ang zong kha en turin a free na om vekani alo mame ti chuan kanin komna kan du tok do na ala kham omlo khop me zona chalai te tan I an kal zel na tan zona tur kha kan langa khop me engponi se tun bi ka kanin komna chu kan du tok do nainga atop atan hian I veizong ingai poimo zong tuna khan kan han soi no ta kami pe alama khan inge thalai ten lo sha se edu tin nu le palam te poni nga khang zong kha ingai poimo zong khamina soi sakna hey mani luka class 12 result chwaka result a hian kan ti tha thei to mem ta ni distinction a pass te po hi kanom nual to ta chuwang chuanin science a chau po ni lo arts lama te po hianin thui taka ankal abik takin he distinction te first ate an pass thei to china chuanin thui taka ankal hi ka du sak mem ta Mizoram chunga chau po ni lo khovel pumpuya po hianin nasale zwal hianin mi sha tham hian na thokila mitlem te kan ni chung hianin enge chanchin moi lo lampang nei lo hi kan le nuk zela chanchin tha deu lampang le mi chuan deu anom lai hianin kan chanchin tha lo lampang he phaya kan Mizo society le Mizo anga ho te han achang chuanin ke mani thiam lo wang po ni lo te le he an mani na ke mani la ka prejudice an nei ve in clear shan na an lo nei ve wang te po hianin mel moi lo deu te han chang kan lo chuak thin ta ma sengin
kha achalo ka tia chu wang chuanin I tang le zwalila mani po discipline takin I tum nei rana phaya te kan oma na tho tum thatta ka na tho tum respectable taka he za kait le za taka ke mani kanin von tla chuanin chanchin thalo hi ani mai the don lo ta Mizoram atanga po na inda chwate har sa nu le pa de dan po har sa takin dikhan min da chwa awangin kan chan reng hianin za takin tum nei ran hianin vekila chuanin Mizoram chunga chau po ni lo pon lama na te kan hmuwa khatianga in beng bela du kan ni po in za tak hianin omila chuan Mizoram chunga chau po ni lo in pon lama te po hianin ke mani thiam na mizo hi an vadwai lo ve khitilaya north east Kilkhortia state si hi khovel pumpuya hianin chumi field a po chuanin mithiam tia field sanga mithiam nei thei hini ila tuna zirlai pas thar te po hi chu ka fui du ani an kal na kong thawa khanin an mani field da khanin miron kai le mithiam anga an soi ni theise tuna exama an result le an zir ang hian ang reng hianin an kalzel na apo thatte win zir se chuan Mizoram chung chau clear lawin khovel pumpui hi clear zok se khovel pumpui apo mizo ming ti thatu an ni nge theina tan khan chu ka veya chan ka du sak em bokani khatyang khan engtinge an lo lar chua theina tan khan mizo ming ti thatu lar tu Mizoram ta na mantla kan ni nan khan ka du saka chu ka vei bokani alom ome he in pek na ro pui kan tia kha in iwa chhona te zirlai te bula in nge theitop chhuai lo pen chhwa to na te po kha ifakom kan tia lomom kan ti khom me tina to ber na ta na kan han soile du chu nula alania Priscillai hi nula chwanom tak mai mizo ten kan lo ne ya kan lo shengai reng lo chi min lo ngai dam ta la mizo mi pui ti han kan swang tak zet che ni ti kha kan soi do atin vena hei hun chep takara to na te pe chuan building sak chungchang te po kan han soi solai office tur te po engkim enge a paper te le building sak te tin enge a leilung zir chian pia lama khan ina kha tam mani chulai po chuan sel na thatak ne helai muna Mizoram mina GSI office thatak kan nei theina ta na theitop lo chwa zel turin kan han ngen du che atin ikazel na tura po du sakna kan lana che kan lo me ki po ka lo me